Tunah hian Mizo Bible tawng thei a kha i ti mai teh ang audio a awm kha a install dan hre lo tam tak kan awm vangin tunah hian tutorial kan siam lawk dawn a a hmasa in he video min thlir sak avangin lawmthu kan hrilh cheu a tin chutih rual chuan he video min thlir ta sak sak nasa nasa min lo share pui a min lo like sak a comment te pawh inthlahrung lovin tin eh a channel ah pawh min lo subscribe sak a notification dar lem a kha bell lem a kha min lo hmeh sak ngei tur khan kan in ngen nghal ta sela Mizo Bible ah ang khan kan zawn chu kan hmu dawn lo U version te kan zawn a ngai a tah hian U version lo lang ta hei hi hei kan install dawn a ni. A rei loh ang chu maw kawlsip ah hian Jio hi chak that tho bawk a rei loh turah ngai ila chuan install zawh khan kan open ta a continue with google. A hmain ka sign up tawh avangin kei kha chu lut nghal mai thei ta. Hei tah hian KJV khi a lo awm ta KJV khi kan download phawt ta a ni entir nan i duh chuan a download nghal thei a hnuaiah hian bible lem a awm ta. Hei engmah a la awm lo ta hetah hian chuan hetah hian khilaiah ih KJV download loh pawh khan kan biak leh lawk ang e. Ta in ilo awm ta hnuai lampangah hian bible lem hi kan click ta tikhian a awm ta retry a ti tlat ta chuan khilaiah khian down arrow pahnih a chung lama eh a chung lam vei lam kila khi down arrow pahnih a awm a a hnuhnung zawk a pahnihna zawk hi kan click chuan tikhian alo awm ta chuan language ah hian. Mizo tawng tih kei chu a hma ka tih sa tawh avang khan a lo lang ta nangni chu lang dawn lo ta Mizo tih kha in search ang a in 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 ti khawng ta chuan Mizo kha in download ang a in allow ang a chuan chutiang chiah chuan umm old version pawh in tih ang a in duh leh King James version pawh in download tel ang a chuan in bag leh ang. Tah hian in select tur kha hei Mizo ah hian old version leh ih Pathian lehkhabu thianghlim tih a awm a audio awmna zawk chu hei horn lem awm ehh sound icon a awm khu Pathian lehkhabu thianghlim tih hi in select ta a ni. Khan a lo awm ta a chuan hemi hi a chungah khian sound icon lem awm ah khian in click leh chuan hei lo chhuak ta a in play ta amaherawhchu a in play hian introduction a sawi hmasa dawn a chulai chu kan ngaithla zuai ang a an duh tawk dawn nia. Chanchin tha Johana ziak Thuhmahruai Thuhmahruai a rawn Chanchin a tha rawn chhiar Johana phawt ziak ta hi a. an rin duh ve chuan si loh thu a tarlang nghal hi tunah a intan nghal tawh. Ziak bung khatna. Aw, mipa hian A tirin Bible thu chang a kha awm. rawn chhiar a, amaherawh chu kan Thu hriat tur chu erawh chu Pathian hnenah a awm. an Bible chhiar Thu chu erawh hi Pathian chu a ni. tuna Mizo Chu tawng mi chu a kan hman loh tirin zawk Old Pathian Bible hnenah a zawk awm. kha an chhiar a chu a ni Engkim tih lai a erawh za chu in kan ama hre dawn siam a nia. ni. Tikhan kan ti ve Thil thiam siam turah zawng ngai ila zawng hi ama siam loh khawngaihin engmah a min lo awm lo. like a, min lo subscribe Amah sak a, chuan min lo nunna a share awm. sak turin ka Chu inngei nghal nunna a chu sela mihringte ka lawm enna a ni e. a. Eng chu thim zingah a lo en.